ni tin cho ngai thatu te in zawai in che bai kan bu ka cheu voina kan thu puya tan chuan Thilphalna le Hlimna ti ani ang pathian tu thiang limi lo ngai tha ang u Chronicles pakhat na bu somni pakwa chang kwa mi puita chu an hlim em maya ril rumun khat pualom takalal pa an pe ka wangin ole thil chui mi ta chuan mihring thatna in phalna le hlimna te hi in zom tlat lakshan theilawani thuan soi thina anhun le theina thil nei te nen lama midang te ta na in mang chuak thin te hi adong tu lama chang char thin te ai chuan an hlim dei zo kani antibok chutian chuan ril ru lam zirmi pakhat chuan thil pe ki kan mo phurna le ti mak mo lamanga ya peto lovin hlimna hnar ani awang zo khian I war deuh tiang u ati hian ani mani in phalna tak tak atanga kan pe ka hlimna ro pui ta kan mu hian chu hlimna chu kan top na ture mo kan be sei ber ture mo ani angem ti hi ka inzot fo mai kan chunga thate la ka chau kan the na kan lan tir thin ani phei chuan enge kan thatna chuan omzia ani viau chuangang mamo tu te tra khwa kan ti se sakhon ve mai zo thei bukani pathian thu me po hian mihring thatna lang chuak in phalna le hlimna te hi a inzom ta thumin zirtira lal davida chuan pathian biak in sakna turatana anei ang te uilova apek nu in Israel mi puite chu an thei anga pe ve turina som chawa mi puite chuan lom takin an nei ang rangka chakte tangkarua te le lunglu le lungmoi berber te chu an pe ve ta ni hei hi sha rangila an hlimna ber chu an lal davida thatna le in phalna te awanga in lungral taka thil pek rongbol na an thokho thei kha ani Bible hian hlimna zonga peture ro chwa minzir ti ringot lova mamo tu te mamo phushu tur zokin mani in phalna tak tak atanga lom taka peturin min du sak zo kani missionary te hian an she chiang deuh mai thei koshan huanga poni se in rel bol na tur lamatan ai chuan chanchin tha shil ti ani chena zel hian thilpe ka pung thin ani chandam tu iswa zui tu te hian chandam na na tho hi kan lo tui pui ve zel thin ani ang eng poni sela kan kyanga mamo tu te ne na thatna lan tir tura lo in phal ve chin hi kan mo phurna ani bok iswa nge kha kan mamo zong phushu turin ama nge yaron in pe ni ti hi izir thar fawang u kan ngai to zuya ta eng wangin nge thatna lang chuak thil phalna le hlimna te hi an in zom tat ni ang le I thil pekin mamo tu te mit tu lo shu fai ve to chinem I lo tong tra yang u kapa thil pek chana hlimna min hu tir ve wangin kalome thinlung thiang hlim le ril ru shi sel min pela mamo tu te ne na hlimna pakhat in trom tlang ve zel thei turin min khonga yang che amen